anchhe cả khual zinna Sualna tên than giả thimin mang về lệ Mitin ta men ropui hling zinga Pathianah môi Lal Isua chuan thim hnuai ta Chatuan lên về Khawvel ropuina de Lawm Zel Ang hausaknate mahse Lawm Zel Ang Lalpaah chhandamna Pathianah Lawm Zel Hmuh theiha Rinnain kan kaza karin chan Lalpaah chuan min kalsana